Vawiin chu hei kan bazar dawn a, hei te tawi a Lalthuai zel ah tah hian a awm a, hei hi Joseph a, Joseph lo en rawh, kan bazar dawn ka thianpa hi Aizawl atangin a lo kal vang vang a bazar turin Silchar ah Christmas thawmhnaw te kan lei dawn a ni, hei kan hmel te in lo en dawn nia aw, hei hi BJ a Sep a a manah chuan Lalthuai zel a ka channel lo subscribe dawn nia in subscribe ang han in thi dawn lo subscribe thei vek tuna kan awmna mek hi Panchan Panchat road a ni a tunah hian kan bazar dawn a hei a nuam dawn em vawiin chuan nuam dawn e tiraw Silchar hi chu tawp alawm nuam dawn lutuk Visala te kan bazar dawn a ka thianpa Aizawl atangin a lo kal a Aizawl a ni lo e Aizawl alawm Aizawl atangin a lo kal a hei kan bazar dawn a tunah hian Silchar town a khawpuiah kan kal dawn a ni DJ Vlogs ah tir mek a ni maw hei Thiante nuam dawn lutuk. Hei hi thil zuarna a ni hei hi glass tile te chuan chi hrang hrang ka sawi thiam lo kei pawh. Tah chuan kitchen items chi hrang hrang an zuar a ni tah chuan. Bengchheng lo ang. Hei hi ka thian pa ka thian tha ber a ni. A ti em em ni kha a ber ka ni lo. A ber a ni ka thian tha ber. Chuan hei hi amah nen hostel ah kan awm thin a maw dal bat alu bat te kan ei thin a ni hei ka thian pa Aizawl atangin lo kal vang vang a Silchar ah Christmas thawmhnaw lei turin Christmas thawmhnaw tha tak tak an lei dawn a. Chumi avang chuan thawmhnaw man tlawmna te ka lo ka lo saw dawn a, man tlawmna tak tak te chu chu in lo en dawn nia aw, in lo en zel dawn nia. Tunah hian hei college road ah kan awm mek Moti furniture panel road ah kan awm mek a Silchar hei zanah hian Silchar hi a zam duh lutuk a hei tihian Saigul rickshaw lem ulo atan hei Saigul rickshaw ni hei hi Saigul rickshaw chuang an nuam ania aw helai hi mukam ani mukam phone dawr a awm a hei tah hian phone repair dawr helai hi kei wireless cables thil zuarna ani helai hi helai hi mukam. Mukam a ni Mukam Panchayat road Mukam an tih helai hi ni. Tunah hian hei tuktuk ah kan awm mek a ni. Kan chuang nuam lutuk. Ei lang thim a ni kha Ben a. Nia light awm lo. I lang tawh lo kha. A channel nei tupa hmel hi hmuh tur awm tawh lo ni mawle. Aw hei BJ vlogs nei tupa a ni a tunah hian Silchar khawchhung kan fang dawn a Christmas bazar han tih em em chu ni chuang lo a sum awm chuang lo a amah amah tak ngial pawhin lei tur chu nei lo mahse aw hei kan bazar pui dawn a he hmel a lang lian mah mah a ni hei hi Mission compound pan pheina a ni a college road atangin ka voice hi chiang nge maw aw a lan nalh ve hi a eng tha ve hei lo thei lo tur lai chu lei tur aw vishal lam kawngah kan kal anga silchar vishal te chuan mall thenkhatah kan lut anga mall pui deuh deuh ah chu chu kan lo thlir ho zel dawn a ni BJ vlogs ah hian neitupa hian a rawn ti lang zel ang chu te chu kan sawi thei a ni e. Helai hian restaurant chi hrang hrang footpath restaurant a awm a hei thil tui ngai tak tak an zuar thin a ni tah hian. Tuna kan awmna hi Shillong Patti Silchar a ni a. Shillong Patti ah hian Aizawl a awm te kha phai ramah Silchar ah bungrua in lei duh a nih chuan Shillong Patti Silchar ah hian a awm vek a. Sofa set leh khum tih te chair tih te hi man tlawm a a awm vek a ni. Tah hian chair tih leh chi hrang hrang a hmunpui a ni helai hi maw hei saw bungrua chi hrang hrang a awm vek ta a ni tah hian. Chuan tuna kan kalna lam hi Vishal. Hei hi tractor tah hian hei Zudio thar a awm hlauh mai a hei hi a thar a ni. A thar nuam ve dawn khawp mai hei Zudio thar a awm a tah hian. Kan luh dawn mi? Zudio ah kan luh dawn a tunah hian hei nuam dawn khawp mai. Helai hi Shillong Patti Silchar Zudio in hawn thar a ni. Lut ang. Hei ka thian ho te nen hmel tha deuh kan bazar dawn a thil chi hrang hrang kan lei dawn a. Van nuam em em. Lipstick lipstick te pawh a awm a ni. Nuam i ti em bai? Aizawl tangin lo kal a ni. Umm bazar pui. Hmeichhe thawmhnaw mi lei dawn hei hmeichhe showroom ah min lut pui tlat mai. Kan lo en ang e thawmhnaw aw. Tah hian pheikhawk man tlawm a awm a tah hian hei zathum sawmkua pakua tih a nih ah hian hmeichhe pheikhawk tah hian chi hrang hrang a awm ta a hei tam khawp mai. Sneaker chi hrang hrang awm ta tah hian hei. Zudio atangin kan chhuak chiah a Zudio ah khan video record an phal lo a chumi avang chuan duh angin kan record thei lo a hei. Zudio video record an phal lo hi chu pawi khawp mai. Tunah hian hei Silchar khawpuiah kan awm tawh a ni. Hei hi Tawia a lai li tak Cafe 21 an ti helai hi nia changkang lo khawp mai. Hotel Iswar a thar a nia saw lai saw. Silchar ah in lo kal duh ni chuan a lai li takah hotel in duh chuan hotel Iswar ah toy a kal mek aw heti nih hi hei toy a toy a kal mek a ni hei hi thawmhnaw an sale a tunah hian. Kan kalna hi a phone store vivo realme oppo tih vel te hei hotel changkang deuh kha nia hotel changkang deuh ania hei hi hei hotel Iswar vaithum vel. Vawi thum vel ka thleng tawh a ni tah chuan tunah hian Ellora kan kal dawn a ni chaw lai saw dep dut a sen a kan hmuh theih saw zep dep dut a nia a sen vek alo awm zanah te chuan a sen vek dep dut lo correction lo correction vel rawh sawi. Ani maw Dev dut an tih lai hi maw a eng nge Dev dut an tih chhan ber hi amah khan maw. Cinema hall a ni siam. Cinema hall atang khan Metro Bazar ah an siam daih a nih chu. Chumi vang chuan dep dut an ti a nih chu. Hemi te hei tuk tuki vek a ni taxi vairam taxi. Nuam ve khawp mai. Vishal ah te kan lut anga Metro Bazar ah te Reliance Market ah te chi hrang hrang kan fang zo lo. Lut a tur tam khawp mai. Lo subscribe leh ula. Ala ala subscribe lo te khan lo subscribe ula. Chuan lo comment sak bawk ula. Aw lo comment ula. Comment tu te hi nei tlem a. Chuan helai hi dep dut an ti. Like khai duh tel kher em kha. Like pawh ka duh ka duh. Like khai duh. Hello ka ila. Helai hi thil chi hrang hrang an zuar a tah hian hei popcorn te maikawr hlem te an zuar thin a ni helai hi hei dep dut tah hian hei Reliance market te a awm bawk a sawtah chuan fashion city a awm bawk a helai hi phone dawr. A ni tel bawk a ni fashion city saw lai saw fashion city a ni cachar club pui ve khawp mai hei kan thian te pawh an tawng tawh lo an an hah tawh a nia. Hei ka thianpa in kawk a en mek a kan chau tlawm tawh aniang hei hei kan bazar a hei Vishal ah eng eng emawni kan en a hei an tam khawp mai i duh chi mi tawi Tha lutuk tha lutuk Ngei duh ber thei bawk Ngei Kan bazar vek tunah hian hei kamis te pawh a awm. Ka lang lo kal rawh hetah hian sep a tam mai tah hian kamis hei kamis vek helai hi chu hei kamis vek a ni buy one get one free vek en rawih duh duh kha. A tam khawp mai kamis hei chi hrang hrang kawr lum te kan buai khawp mai hei a thenin kamis te kan en a a thenin an ha a hei ka hrethiam tawh lo keipawh ka buai sawtia tawia kawr lum te ha mek a ni tunah hian hei ka thianpa bazar a va nalh ve Zat man nge? Hello guys. Zat man nge tôi? Zat man nge? Kan bazar mek tunah hian hei Vishal ah. Ka hre vek. 799. Fia mi fia lo hi. A thar lei hei. Tam lutuk tam lutuk. Ka rilru buai kei chu. Tunah hian hei egg roll kan ei mek a ni. Tui lutuk. Tui em. Wow. Tui lutuk. Rồi. Kan thianpa hei massage mek a. A nuam em? An massage a ni hei. Kan ril te tam tawh a, tunah chuan hei hotel ah kan thu a, chaw kan ei anga chu zawng chu ni sela next video ah ka inhmu leh vek dawn nia. Bye bye.